Awle hei silai kha a lo thleng thar leh a tuna rawn thleng hi umm visco te ahh prem sagar te a ni ta a chuanin second hand kha tlem zawng a lo thleng bawk a second hand hi chu umm. Kan tih lang hman chuan kan ti lang hman tho vang a kan location kha tuikawl tih chu chu bazar opposite a ni a H&D enterprise ah khanin a dukan a hei ulhbun hi duh ta chuan a rawn lei thei a ni khi te mi khi pi zo dini nia kan hotu nu a ni kan hotu nu khi khi tih hi a ni ta a chuanin hemi erawh hei prem sagar kha a ni a hei hi hei hei inchi 28 leh inchi 30. Vek a nia vai hianin visco pawh ni se prem sagar pawh ni se ah inchi 28 leh inchi 30 vek a nia vai hianin chuanin ah englo hi ah lawk hei hi visco a nia umm hei hi full chawk a barrel chawk kan tih ang chi kha a hma pawh a lo thleng tawng chi kha a nia tunah hianin ahh visco hi singthum sanghnih in a pek thei a ni a duh tan chuan chuan ah thil pakhat an sawi leh lawk a khilai t shirt khi khi ih hemi silai rawn nei tute hnenah hian pakhat kan gift zel a ni t shirt tree print khi thing zar rawng ti mai te ang hriatthiam theih dan awlsam in thing zar rawng t shirt khi silai min dawr tute hnenah hianin. Kan present zel dawn a an gift angin a kal tihna a nih chu chuan prem sagar hi ahh hnih sarih sing hnih sang sarih velin heng hi pek theih dawn a chuan second hand hi a lo thleng bawk a saw sawtah sawnin chep deuh hlek a ka inrem lak lo sia second hand hi chu. Ti lang kan ti lang thei nge maw kan han chhin lawk ang e. Kan en chhin lawk ang e. Ho e mai tawh futsal tih mai mai. Umm hetiang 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 te hi ah second hand rawn thleng thar ho chu a ni ta a ah sing sing kha sang sarih a ni ta a tiang ho te hi hetiang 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 ho te hi ah hei standard ah standard gun work tih a ni ta hei pawh hi second hand sing kha sang sarih. Ho tho kha a ni ta a chuan hei hei heta pawh hi tiang te pawh hi si ka sang sarih hei tiang hi inchi 32 te a ni tiang ho hi chu inchi 32 vel ho a ni ta tih second hand ho hi chuan second hand hi chu tiang ho hi a ni deuh mai a dang te pawh a awm tho a hetiang a inang deuh vek avangin a zawrpui chaw hi ka han ti lang mai ang e. In hrethiam mai rawh u hei ti zawng hi hei hi ta dang pawh a la awm tho a mahse inang vek tho tiang an ahh hmuh theih ho chu ni leh phawt sela umm khati zawng kha ah ulhbun rawn thleng thar kan en ho leh thei chu ta sela visco inchi 28 leh inchi 30 a ni ta chuan ful chawk vek a ni a barrel chawk vek chuan heng hi prem sagar kan tih ho kha a ni leh ta. A duh tan chuan H&D enterprise ah lei theih an awm a chuan chu bakah chuan hei airgun 120 te ah gm te pawh a awm a chuan nx tih te gare product te pawh kha a awm vek a tih kha ka han sawi duh a chuanin thil pakhat ka han sawi duh chu servicing na hmun hi ah pu bt-a sihphir khi a thiam khawp mai a khi khi an lo pan ve thin dawn nia bt-a sihphir silai repairing Mizoram ah chuanin ah. Silai siamah chuan a thiam pawl tak a ni Mizoramah chuan mahse Aizawl lam atan chuan sihphir an kal deuh vang vang ngai thin a chu chu ka rawn sawi sak a ih chuvang chuanin ih Pu Bta silai repair nei tur chuan Pu Bta kha lo pan ve thin rawh u tih kha ka han sawi duh a ni khi. a airgun pawh a khawih thei vek tih kha ka rawn sawi duh tel bawk a ni e. Awle khati zawng kha a tun video thar kan tih chhuah leh chu ni phawt rawh se.